Aw tuna kan hmuh hi hei Sialhawk thlanmual hlui a khawchhung tui lakna pipe helai hi tia kan hmuh ang hian helai pipe zawmna lih ka hi ti hian an khuap a tui kan harsa khawp mai a khawtlang hian tah hian hei nutling in tui an thal a hmel hi chu ti lang lo ta ila chu khu hetah hian ti hian bur hei hi an tlar ve a vawi khatah mi pakhatin bur hnih bak hi chawi phal a ni lo an tia helai veng ho hian dan an lo siam ve a Sialhawk ah tui kan harsa tlang khawp mai a hei hi thil ti thei leh thuneitu lam chuan tih dan kan ngaihtuah ram chu a ngai a ni kan khawtlang in tui kan nghei tak ngial dawn. Umm he pu Tlanthanga sawi ang khan hei helai hmunah hian hei hemi mahan bur khat thal nan hian darkar khat chhung vel nghah a ngai a darkar khatah hianin an duh khawp an ngah hman tawk tawk ang vel a ni chutiang chu nia tia kan hmuh ang hian umm helaiah hian bur an tlar a nutlingin tha thulin an nghak a heng hi tui la thal leh tur te an ni a vawi khatah bur hnih bak hi tih phal a ni lo va hei hi kan vei tlan deuh hlek chu ngai a ni.